Chibai vek ule hei vawiin press conference kan han ko a kan media a kan mi chhuan tak tak te in lo kal tha hle mai a a hmasa in inchungah thu ka sawi a ni. Hei Congress Party chuan October ninga 2023 khan Mizoram Taxicab Association te, Aizawl City Bus Owners Association leh Two Wheeler Taxi Association te inremna thuthlung, inremsiamna thuthlung a lo sign pui tawh a. Kan commercial vehicle owner te commercial vehicle hmanga eizawnna nei ten harsatna eng eng emaw an nei thin a. Congress party chuan chung harsatna chu suttianpui kan duh a, chumi tur atana he inremsiamna hi kan Mizoram Mexico Association leh Aizawl City Bus Owners Association te leh Two Wheeler Taxi Association te nena sign an ni reng a ni. Kan hriat theuh angin commercial vehicle operate tu te hi public service Chitute an ni a, mipui vantlang mai ni lovin sumdawng te leh kawng hrang hranga ei leh bar zawng kawnga mahni kutbuaia hma la ten an hman tangkai leh an tangkaipui em em. An ei zawng kawnga an hman tangkaipui em em, an hman tangkai em em a ni. Chuvangin keini Congress Party chuan an pawimawh ziah fiahin harsatna an neih te sutkianpui kan tum a. Chumi rual chuan an harsatna kan sutkianpui chuan mipui anmahni hmang tangkai tur, an service hmang tangkai tur pawh an hlawkpui ngei ang tih hi kan hmuh dan leh kan beiseina a ni. Nakinah hemi kan inremsiamna te thawh hona tur thuthlung kan sign te hi ka sawi chhuak vek lo ang a, kan rawn sem chhuak ang a. Ka rawn sawi tawh ang khan kan tumpui pui ber chu eizawnna a commercial vehicle hmang te, Harsatna sumpianpui Congress Party thil tum leh a ni a, tin chu mi kal tlanga an service hmangtute, anmahni hmang tangkaitute tana sanghai nge an tawh theihna tur tan kan zavaia hlawk dan tur tan ruahmanna a ni tih kha kan sawi duh a. Congress Party hian hmasawnna hna kan thawh tur a, mitinin tih tur mawhphurhna kan nei tih kan hria a, chungah chuan heng kan Mexico Association te, Aizawl City Bus Owners Association te, Two Wheeler Taxi Association te, Role pawimawh tak mai an nei tih hi kan hria a, hei kan thawk ho ang a, kan ram, kan hnam leh kan ram mipuite tana hmasawnna kawng kan zawh ho theihna tur atan engpawh kan chhuah chhunzawm zel dawn a ni tih kha kan sawi a ni e. Chuan eng emaw hemi chungchangah Sawhna te emaw press statement kan han tih hi kei chuan ka chhiar chhuak lo mai ang a, thu remruata hi chhiar chhuak turin kan request ang a, chumi hnuah chuan eng emaw zawhna leh chhahna te hun kan hawng a, zawhna te awm ang chuan keini laiah kan transport. Department and Drivers Welfare Department ah Chairman te an awm bawk a, chuan in zawhna awm ang ang te kan chhang tlang dawn ania ka lawm e. Hei hi an chhiar chhuak kher ang em? An ngaithla duh em? Heng association hrang hrang tena harsatna tawhte chhim fel ngei tum a ni dawn a ni. Mizoram Executive Permit One Time Replacement ang te chu Congress sorkar chuan en nawn a ni ang a, All Mizoram Permit tih tawp chu en nawn a ni bawk ang a, a tum tan All Mizoram Permit pek a ni ang. Lirthei company thlan bik nei lovin MVI Public Service atana rinna awm nia ngaih. Company dang dang siam lirthei hrang hrang ho hnam zika va tan hman theih pawhin hma lak a ni ang. Kan transport vehicle te nitin chet reuhna a lo awm thei loh tena dinna chungchang taka chunga awlsam zawk a tih sak an nih theih nan kan en nawn bawk ang tih a ni a, ka han inti ka chungchang a ni aw. Kan chhiar zel mai ang aw. City Bus Owner Association te nen hian vawi khat zawk replacement tih thei ang tih kha Congress Party sorkar chuan sorkar chuan tih tawp a ni a tiin 5 October 2023 khan inremna kan lo siam tawh a ni. 5 October khan aw. Hei bakah hian Aizawl City Bus tana wheel base 3400 mm leh 3600 mm chungchang harsatna tawh mek chu Congress Party sorkar nih chuan sorkar dan hung lai angin 25 seater a nih chuan motor eng company pawh an hman theih tur ruahmanna siam a ni ang. Hemi chungchangah hi kan chairman hian Pu Dawtina hianin a rawn tu nih chuanin a rawn sawi fiah thei a chu lo maw? Kha kan chhuk tlem a, a zio sawnna atana tlangpui kan rawn tih mai a ni. Tin, Aizawl City Bus hian harsatna tawn nei a, chu chu Social Road Permit an lak ngei ngei ngai thin a hei an chhuah ang tiang. Khatiang atan khanin awlsam zawka tihsak thei a, an tana eng nge ni phurrit ni lo turin hei hi ruahmanna tih tha zawk. Taxi service hmanga kan tlan zung zung theih hi kan vai a that tlangna tur zawk ni te pawhin kan hria a. Chuvangin hei hi chu kan ti tawp ang chu kan ti chiah lo a mahse uluk deuhin kan ngaihtuah ang a, kan chhuk ang a. Tun aia tam zawka an tlan ngei hi, tlan tir ngei hi kan tum a ni. Kar khat a ni lo kan tlan theih chuan kan thusa kha kha a thei chiah lo deuh a nih pawhin a tam thei ang ber an tlan theihna tur atan kawng kan dah dawn a ni. Khang kha chu assessment fel tak kan siam ang. Tuna ka sawi ang khan taxi hi a nihna takah chuan mipui ten kan hman tam chuan kan mamawhna a tam zel dawn lo. Tuna kan hman dan level ah hi chuan an intran chhuahna chin a awm thei mahse mipui ten tlawm zawka kan hman theih chuan rintlak zawka kan duhna hun hunah kan duh hun hunah kan duhna hun hunah kan hman theih hun a thlen chuan Tuna mahni motor inkhalh chhuah aia kan hman duh hun hi a la tam dawn. Chumi hunah chuan kan mamawh bel a nih chuan kan pek belh ang. Mamawh belhna a awm lo a, an intram chhuah a nih erawh chuan pek belh kha chu kan tih loh turah kan ngai a ni. Kan pek belh ang, kan pek belh lo ang tiin statement kan siam ngawt thei lo va. Heng hi chu mipuiten kan mamawh dan a zirin pek chhuah leh pek chhuah theih loh hi chuan A chungchangah hian thuthluk nan ka siam a. Two wheeler taxi bikah khan thil intlan chhuak a tih chhan ah hi chu traffic zam tih zia awmna tur te pawh kha a ni ta a ni. Sorkarin a duhchhuah te pawh lo siam.